amit tui tlak lo nan thei to pin a in suma Mahse dan rual lovin amit tui ero alwang zoi zoi thung henu chunga hian enge thling engwanga tap nge ani le achan chin karon soitur hi aming chu Savannah Phillips ni in pomlai nei fa po pani lai nei to chung puinu ani mizaidam nun nem le do thei tia shiat ani boka Mahse indu khoblo na ero ane na saviau chu atak sarit lutuk le atak sa hlai lian lutuk chu ani anun pum deuh tho ari na ti hniam tur hian abwai to a thau ema wang chuan tongkam shiat nuam lo le deng khong tak tak po voitam atong chin atak salian le rit lutuk chu za puin mani inkil toina le in mu hniam na ane na saviau ani asum don awangin azin chuak ve zau zawa chung huna te chuan thlona te achuang ve chin thlona chuan reng po hian mani in sit le in kil toi ta chuan chutpui nei lova mani a chut du in chutpui tur a nei lo nan chu ve dang an om lo na len te chu in mani in a thu kuk zel Mahse zin vei wak an tam chang le an tlem chang te a om ve china wangin chutia len khata mani maya thut reng thei ero chu ani lo tum khat po Savannah chuan business trip ane le dona thlona ticket abuk le a Mahse chumi tum chu zinvei wak an tam tum ni in seat alo full vek to awan nei tak hlawin ti in azin ni tura chuan ticket la ve u thul le ta si te an omem ti te chu an check kwala Mahse tu man an lo thul lo tuna chuan chutpui ane ngei don ta thlona a an chuan ma gate vela an tlar lai te chuan a thau big em awangin mi te chuan an endu big riawin a in shele pek to a azamin a ipik ru up ani ber mai ti chuan a thut na tur mun tukver bula rang takakalin awa chuta hle a chutpui pa tur po ron chu ve nga zuin a chutpui pa tur chu pa upalam to kumsom nga atanga kumsom rok bor om vel ni in Savannah chu an thlek de vunga a thau ema wanga makti ani ti a in chethiam ngal chu putar kher la chuan a thau wanga en vung kani ti hi shemol te se ti ni om takin amit mei ruza uzawa atak sa te chu an thlek liang he ho chin chu mai chu du tok lovin a phone chu phorin engemoni a type muala a type zo nu chuan Savannah mu ngei tur chuan a phone chu an lek kwa le vela Savannah po chuan a mutange a message type chu anupui hne na athon ni in nu thaurim chepui bula ka chu a arim hian min ti chaw zo donin ka sia ama le luar le arim hian kalwa kan ti chuak ti chu alo thon chu ni in mani lo ma a indu tok lo ru ve ngoi le in sit ru em Savannah chuan engma soilovin tukver lam chu amel tatlok tloka ahnuka ula tra lo sham tumin a in fui rumol mula Mahse amitui ero dan rual lovin alwang zoi high school kal lai ta to alandan wanga chainom na alo ton chin na chuan nutling fa pani nei to ani thleng po a alakian san lo chu mani in khongai na nen a in sum thei thlot lawani an hnung chia thu mi pa pakhat ahming chase chuan thil thleng vel chu lo manin alo she thiam rukar chuni in chu pa vek chuan putar dara chuan ron beng thakin in thu thleng puya aron som ta a putar chuan makti takin engwangin mo ti in alo chon hu a message type lai a mu awanga seat in thleng puya som ani thu a shil hnu chuan putara po chuan alo rem ti ve mai buka chase chuan Savannah chu athiam ang to ka hnemin she om ti lo tur le enga ma ngai lo turin a fui tamol mula Savannah po chu chase chunga chuan alom hle a lom na chu thu in a soifia theilo thu a social media Facebook kal tlangin a thailang zui hiala Putar-in ati dan zong lo sia a zakle she om ti taka a chutlaya ron chan him tu ani ziate miril ru chatak ani thote chu azyak lang vek bokani Mahse he apos hi arin phak bakin adar zauta a mitam takin athlawang ron hawin
che sa chu an ron fak liam liama che sa chanchin lo ngai ven pol la an tam anuwa phei chuan che sa chu bara an manager ani thote chu aron dar le ta zela chuti takami te ngai ven chu an ti deuh nge news channel 5 phei chuan an interview pha hialani che sa chuan a hmaluka chute che zia chu alo thlir reng thute Putar-in mitui tla zoi zoi khopa meichhia a siam khan nasataka athin ati ur thu asoya Putar-in a message type zong zong po awa mu ve phak vek thute mak ati em awanga a Snapchat epa a record ve hial thute thlona tum huna chuan enge modeu taka tong khum chu atum ve ran rana Mahse savana lungche taka om ta ka wanga in thu thleng puya som ta jok ani thu a choi bukani chuti lain athil ti ero lar khelna nemo mi mit phuk na ni a mi fakron ni vel lam chu ani lo thu le chutiang thil atong chu mak ati thu a soitel bukani savana an komna ve thunga chuan ani chuan thlona a chuan pui pa chu athin lung tak taka angai dam to thu le ani nge po in ati lo top tur ti le soi anei ve fo thu a soya chuti laya Facebook a thil ton a post chan ero ama a huat wang ni lovin che sa chunga alom em wang chau zo kan hi thu a soya savana vek chuan tunge kha pa kha ani a engdimi nge ani po engma ka shizui lo shiat po ka du hek lo ka thil ton ka tar lan chan chu ama awang kha ani lo shim shim boka mi fel tak che sa chunga ka lom em wang mai zo ka ni ati he athil ton lom omlem lo tak rin lo taka alo lar tak chiam nu hian savana chuan rem changa la in mani taksa landan le nin awanga zana tok chin har sat anei mitam tak an omani ti te chu mi ta shil sha in hemi konga hian awareness na satakin anei zuita ani savana chuan katon ang hi tongve mitam tak in omani ti ka sia in chanchina chase in nei ve don lo awangin keima angin atop dan po ahlim omve lawang sikul kal rual kan ni a atak salan dan awanga mi kan nu iza chin fiam thu tho na nang kan man chin khan engtiangin nge shingnun aman chau zel kan ngai to angayem le kha I tong kam ni khatle ka wang khan anun pumin mani indu khoblo na le in mu hniam na in kil toina anei pha theya sin ti in a soibokani ni e psychologist chuan tet laya mi zinga chhainom na le nui za tok chin no pang chuan alo chanlen hnu thleng po in chu thil chu a thanlen puya athil ti na kong sang sanga har sat na nein midang phak velo tlata in shiat na mani in ngai hniam na le in kil toina na satakin anei chin anti mana kan nui liam pui chinin shingnun amhan chho zel dan hi anui za thlak to lo viau thei ti na ani savana I chanjin atang po hian a chiang viau upata wanga re mai chi ani to lo azwal ting zo ke moti mai turani in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule